Michael chu khuma tanga ron thau chuak hlolin a hnakal turin a insiam ngal sok soka anupui keren le a fapa deni tenen khosatlang an ni nitina ati thin angin hnakal tur chuan kerenin a thla kalkonga a fapa deni tuition fitam ziate han soidun luama a chuan na tur rail station an thlen tu chuan anupui nen anin hmangai zia lan tirnan an zungbun ananin mu zawa Rela chuang ve world ang chain mai khian nitin an office chu relina panwang wang thin ani Michael hi New York police officer ani nuin life insurance company a salesman na athok lea office awathen nu chuan ha boy ngal le customer tenen anin dor velain an puin aron ko thuta kumtam tak an company tan na athok nuwa achol ahun ve to thu hala shil zui Mike chuan an chung ko har sajia han shilve bok ma se omzia nei to tak tak lova anupui po a shil ngam lovani aril ruha chok zang khainan barra zuinin a thian pa police atan laya a partner thin agent Alex nena a chanchin chu a shil veilua ma Alex chuan a thiamang to kin alo nem ve bok Michael hodon chuan rail station a mipuyan lo zimur mura atopa a chuan na tur rela chuan halut ve thei sham chuta a phone alati bozuya chuale antum chu rail kongka halloween kharman si awan duaina akal tluang ani reivak lova meiche pakha thian ron biain Michael abula chuan haron thuve a electric rela hawai khat chuan na hani thu te soin atlang nel phian mai nang vele anti chuan Michael nitin kumsom chung ti na changa ani chuan rela chuang zong hi melchiat vek don ani chu tina fiam zawa Michael nen chuan in melchiat na te han neya chu no ming chu Joanna ani Michael e kabuchiar lai chu Joanna in alo bemol mola kati boy chetiro adikem anti chuan Michael chaya tum dewa ngain ti boy love nupui ka nei to atia Joanna in keipo pasal nei lai lom kani halo ti ve wata an pani chuan ti chhoze lin Joanna in imizedik tak ka hriat theinan game khelang miang aron tia Michael englam mo anti chuan thil englo zona hote mole iti thei em ang ti ka chiang itan chuan eng ma anilo mai thei ma se herela chuang mi pakhat tan chuan thil poimo takania iti duangem antia Michaelan makti mel takin eng thil nge nia anti chuan Joanna in iti du nge yang lom mana omalom tin lo changa enge lom man chu ti in Michael na zot le bedroom a son be ka oma achunga chuan dollar sing ni sanga kathil ti tir tur chahi iti du ni chuan poisa chu dollar sing sari sanga kapek belang che tina changa Michael kawashe thiam love ati deuh hu Joanna in iti tur zong chu herela hian chuang ve lo tur pakhat tauma ama chu zon muni be kalawa kanga achunga chuan hathil ru kada ama chuan print ti minglem ain bua bok Cold Spring khua thlen ma chu herela hian a chuangang zong hula dollar nuai khat chu ita ni mai hatia Michael chu halo nui deuh suk Joanna vek chuan I zon mu ma lo chu I chuan na rela tang hian chuk lo la ka offer hi tu ma shil suang che atile Mike chuan kanin fiam mai mo kalo tia iwa thutak ve hatia Joanna in thil hote ani chu police officer lo ni to tan phei chuan anti chu Michael ngoite engtin nge police officer kani ati lai chuan rel chu dingin Joanna chuan achuk santa dai maile oilo rutak sin Joanna thil soi chu fiatumin rel chunga in thierna bedroom chu hawathi thlaya poisa halawom tak mai Mike anui vara mase hangai athazan lovani ami soi chu zon atumta rela chuan mi tam tak an lo chuang ve bok nen rela na thok te hne na Cold Spring a chuk tur mi ka zongani tin an zot kwal vela
tu man an lo hre bawk si lo rail station dot le an thlen nu chuan tleirol pakhat ron lutin mic nena I thil zon chu I hmu to em atia mulo tia an chan chuan envelope pein warning ani kha anen thareng che tin tleirol chuan a kalsan envelope an hong chule anu pui zungbun halo oma mai kalangai a thalo tel rail chunga chuan tunge ama en thatu a hrebok silo ni tina a chuan pui thin ha mel thria thatak wal khna aruka lekha ziakin police phone turin atia hemi hnu hian a mel thria dang phone a ban saka anu pui a khol thlang thei bok silo police lama a mel thriat agent Alex chu biakatum lea phone alo chang man bi tlat lo message nu chein ha chanchina hril zunga rail station dot le an thlen nu chuan a thian pa Walt Khan a chuk santa a phone ken lai chu lo ri in Joanna lo nia midang hril lo turin ka ti cha I bo chhengal ani mo pon lam kha hoi chuak te aron tia Mike chu dak chuak ngalin a thian pa Walt Khan kongkan alo tumme ka Joanna in ishil ti ka sia aron ti vin tuara Mike kan eng ma ka sil lo tina changa a en reng lai chuan a thian pa Walt chu motor tlan lai an sut hlum tir takmia mai Mike kan eng thil nge iti hi isia em avatia a thin rim hle Joanna in nangma ti ni kha ka thu izom lo le ani chuan tunami aya chiat na lian tham zo kha a thlengang print chu zong muro ka thil ti thei zia hi ishelo ani kha inupui keren le ifa pachunga eng thil nge thlengang an ti chuan Michaelan thin rim o zetin ingam chuan khoite tin avin chia ma achung te chunga thil thalo a thlen chu lau le hnu noin Joanna nena eng tin nge bek ka hmu huna ka tiang achunga enge om tin azot ta thunga Joanna in I jacket ipte dinglam kha enro haron tia an en chuan GPS device akalna hansia zel theina khol alo ak reng mai Joanna in kha thil kha abek hnunga idanga ato ka nei mai chuan Michael phone kha nei tu petoro tin hanin biakna chu ati to pa rela mi chi sang tam tak chuangkara achung kwa chan himnan Michael chuan Cold Springa chuk tur minglem in vua print backup ti ringota asiat chu azon charangai ta kumsom chung ni tin a nakalna rail ani boka passenger tamjok chu a hmel hriat sa an ni fura ni danga ala pu ngai lo te chu a bekwal vela amazon chu an lo shelo zel boxi conductor bula miswal rin hlel anei thu soin a hmel hriat ngai vak lo te chu an bek check tir turin avashila heti lai hian mi pakhat backup thutna chuasan chu muin aum zui ve ringot mai chupa chuan lo changin engwanga min zui ngei ni halo tia anin sual khal riap Michaelan print emotin a beka chuan GPS device chu ada chupa chuan hakal san ve mai bok midang phone mangin Alex kha message athona aron khol le thlau Michaelan anupui le afapa wanga event wat tura chain rela athil tonjong chu ashil veka Alexan print ti chia a hmingan ria chuan mi panin khopuyami tlangwal pakhat an thatlai a hmuti thuthang a hriat thu aron hrila Michael print chu tha an tumanga ama thanga miswal havin lantir an tumti rin na lian tak anei ngal hemi hnu hian mi pakhat bek chu awm lo hlanin avahai chia ma thomhno bak thil danglam eng ma hmulo rel chhuat pha hnuai lama tang chuan phone aron in ringa an hon nak chuan ni chin loka ain sual puipa ruang halo let reng mai a phone chu la in Joanna lo nia Michael nangma wangin passenger dang an thileta GPS device kha atiklawa ida wangani ruang kha police in anron mu chuan itha an ngai don nia man tok lola rel chuasan lo bokang che atia rel chunga ache danvel kha ring hlelin Michael hi passenger pakhatin police nena alo report manani miswalin an tha tak chu
ama luka ain sual puipa ani boxi Michael chu hatal boi to tak zeta police fu lo turin ha biruk zel angai ta an tla le nu chuan Cold Spring an thlen mai in station pakhat chia din na tur an nei towa Joanna ila chuan inupui le ifapa nungdama I hmule du ni chuan ka soyang chia chin itizel to turani tin aron vau reng mai boxi rela chuan mi tlemte chian chuang toa Michael chuan a thian pa bula tuna hian tunma kalahmel hriat ngai lo mi panga chia an chuang to ti pain chuang ho chu ha ko hmua abula thu po chu soitelin chupa chuan kahming chu Jackson ani halo tivata a soite zinga mi guitar keng mi pakhat rel hnung lama lut chu umzuin dop tuma manru a chu lai chuan chupa chuan silai na lo tina imizon print chu kanilo mase ita hi ichun zo mangai mi pali chi an bang to halo tia chupa chu rel chunga Michael en thatur le print thatura lo naya an chhor halo ni reng mai engine lo lai chuan Michael an a pistol chu chuin anin sual boita reife anin nek dun sia nu chuan Michael an angonga vitin rel atang chuan anor chuak theisha ma phone aron rizui Michael an imi roi ka that to omzia om to lo tina changa Joanna in print chu tunge ise chuak to tiro beklak sakla thatang che ti chuan inupui le ifapanuna kan zuang thuse tur print nge niang ichungte du thlang ro tin anin biakna aron ti top rail chu station a dingin passenger an chuk then lea ahmel hriat ngai lo la chuang om chhun chu pakhat chia ani to ahnung kila thu nula pakhat omna chu apana print ini tiro tin ama tak avadinga chuti lai chuan Joanna in haron khol ise chuak to tiro thadro ani lo chuan ichungte an thiang haron tia Michael chuan han chan dan tur ha hai chamkher mai Joanna in min chhor tu te hi thil ti thei tak an nia ithange nge yangai ani lo chuan nang po an thatang che ichungte rela chuang zong te po an thivekang aron ti tamai anin biak zo nu chuan Michael an conductor chu silaya tinin thi idu lo chuan rel hi ti ding hal ro atia conductor ashil hai le she tak chungin rel ti din na chu hapota an chuan na rel hnuailam aron puak ngal truk rel chu ding zolovin a break a fela Cold Spring station chu chak takin an tlan pel zui reilote a rel kongkual lai han thlen dona wangin rel chu an ti din nge yangaya chak taka tlan kual thei ani silo rel atlan muan thei deuh beisein an chuan na compartment le amalama rel engine omna thlunzom tu chu phoyan tuma Michael le rela thokte chuan han thei to pin an beya thatopa tangin kongkual lai an thlen ma chin an ti sang thei sha mani an chuan po chu thui tak atola hliamna omlovin han ding thei ta Michael chuan passenger te nena ala top lo misual ho thil ti vekani hi tukverte kha khu phui ro atia thattura anti nulabula chuan kalin katina lawang che iping min shil ro hanti chuan Sophia tina lo changa engwangin nge thi tura an du che tin mai kana zo lea Sophia chuan abeka thil omron phort suakin hard drive alo akreng mai Sophia chuan ka thian pa Ricky wangani apartment a kanom duna pona awa chhuat chuan mi panin an lo bia chumi ta chuan thil dilin han soi savaka ka hlo wangin kalo bi ruwa anator o chuan ka kollo ka chena om atiri chu ka shethei asoi satu chuan thil dik iti wang hian i thi pha theidonani choimoina tuman an pelawang che atiri ka shia anni chuan inchunga tangin an the thlazuya athil thuruk chu hei nge hi ani ringin apartment atang chuan kalatani atia Michael tinge police I phone lo tina zot le Sophia in police phone thei kanilo ama thattu te kha police an nia lom
ti chuan ka thian te bula suin Agent Garcia min hmel hriat tira ani chuan he hard drive hi evidence ania witness ini bok khopuya hi itana him lo tin Cold Spring pantur hian min tir ta ni atia Sophia thil soi chu uluk tewa ngai tuin Michael chuan tu ba ring to lo Police te chu rail accident na hmuna chuan han lo thlenga in charge chuan haurin na in lo chuak ro tu man an tin lawang cheu aron tia pon lamatang chuan silain han lo tin thap to achian pa Agent Alex chu localin imission te khar ron chua tir ro aron tia Michaelan annun na der thonga ka da don lo heta hian mi poimo tak hum tur ka neya tuma karing zo to lawani tin lo chang Reife ai ngei to nu chuan rela chuang mi tamjok chu chua tirin achian pa chu aluta police te thil ngei thlak na halak sak nu chuan heta hian aom ma se ka chung te an him ti ka hriat ma chu ka hril lawang che tuma hi ka ring zo to lawani atia Alex chuan hun kan nga lawania min hril ro thil dik ti mala choi moina tuman an pelawang che an ti chuan Michaelan Sophia in Ricky an soi saklaya athat tu pa thil soi a hrin kha a hre chuak zok Michael nangma hi ni mo engkim lo ro man tu chu tin makti mel tak hian an zota Alexan enge moi soi tak le alo ti chuan witness ani ti hria nang hian min set up ani nangma hi ni tiro athat tu police kha soiro ti pa chuan pistolina tina Alex chuan isilai da tharo imi mangai ten an tori du lo chuan halo tia Michael chuan khonge kanu puile ka fapa soingal ro tina vin tuar mai Alexan ole ka shilang che tranpui che ka tumzo kalom kha hard drive evidence khan mithil ti theitam tak nun ati che theya khoi huna po min en tharenga chu wanga ti kani ati lai chuan phone aron ria Alexan phone hi kalak lo chuan I chung te an thiang ka chung te po an that dona sin tin isilai min pero ati chun zoma Michael apetaringot mai phone chu lain Joanna in tifel ngal ro tuna tin phone adale ngal Alexan tunge print ron chuak ro se han ti chuan passenger la om te chuan keima hi print kani han lo ti veka Michael chu ron che thutin hanin sualta anin sual boilai chuan police in Michael chu ka tumin pon lama tangin an lo tin renga Alexa taksa device anda aman share chan theina chu Michael chuan alak saka police in Alex chu Michael emotin anron kap hlum ta ni Agent Garcia le police te chu ron lutin Michael man an han tum chu Sophia in Garcia nena mansu kanunna chan chuak tu ni kha halo tivata Garcia chuan Michael inin bula miswal pathum kan mana ichung te po an him toe halo tia Michael anupui Karen le afapa deni te chu lo thleng ve in anupui chu zungbuna pelet lea Michael chu Chief Police Officer David bula chuan kalin Davidan Alexa le department chunga mithen khatte hi aruka kan chuilai me kan ni halo tia Joanna chungchang chu Michael chuan zotin kan man ve le kan lo hriat ti rangche kan department lamin nangma ang hi kan lama mo rengania tina kalsana Garcia bula chuan eyewitness Sophia Khan athil mu te chu shilin a testimony le evidence hard drive atang chuan thil ti sual tu police dang in nam hnoi te po an man thei pha ta ne hunte alo liam ze la Joanna rela lo thu chu Michael an pan hnain I thamo I ruwa man na te kha akal hluang khop mai mitam tak nun iti chia ti hian mi fel thil ti sual nei lo ang main yom le thei hi amak ka ti atia Joanna in enge ti thei inei an ti chuan Michaelan thil pakhat chia ti pain a police bets chu a hmuwa